ole zo inspiration khir tu zawng te chi bai le vekule voina hei Vanlalvenhimi Durtlang om tun hnaya posom pani HSSLC results chhuak ta art stream b ka top 8 talang ama kumna hun kan nei thi hlau maya tuna ama interview na hun kan hmang dona ama atangin zirtur le enton tur tam takte po om karinga chuan tuna kan lo zo tur te kan lo interview na zong hi atluana min lo en sak turin na masain kan ngen masadu che ni ole kan han in zot chunghal pop mai nga ama sain Maveni self introduction min ni sak thengam kamin chu Vanlalvenhimi ania chuan sang ni pani September ni khata ka biangah kumsom pasari kanya chuan Durtlang higher secondary school class 11 le 12 kazira chuan unaw hi pathum kanya a upaber kanya chuan kapahi lalfakliana ania chuan kanu hi lalsang zwani ania ani lemo tidai tiang inzo chungal popopila khatia result share khan ingtin nge ilo ton son tope ta ilang ta pero art stream bi ka khanin alomo mani tope ta lante chu inge ilo in be sei lo kem nge ni ai be sei vak lo ti te thlang po khan in soi sak thei chuan lo ma kazir na save pa ngaya chuan distinction vel khachu ka be sei ve de sa shimshima ma se top 10 ang khachu ka be sei bi kla chuan result aron chwa khanin kamak muzat ang vel chau kha kan lo ma sa chuan I anhnuwa khanin I kakazeng khanin I top 10 nai langania paryatna ininya o miron tia chuan makatil tuka kalom boxya chuan apa kha karil ruaron ngala chuan anna tonam huna khanin I zuklan thak nga ka tuma chuan kazuk shila kalom tuka subject shang akan enge imyak mu dan te kan mishil thengem English le mizawa khan 87 bebe kamwa chuan political science le sociology ya 86 bebe kamwa chuan education a 91 kamwa ani lemo I subject zong akan eng subject nge in subject zong akan in eng subject nge harsatna iber government achanga tira changa kalkani bang khan English a har ka tivede ubera thanchu enge manian dot siam tur ang chia khan atir chang ka boy velu tuka ma se I teacher ten min pui na sa topa ka thiam lau na lai tur ang kha thupwa ang chi kyang kha min zirtir na sa chuan I atop lama kha chuan ka pa ngai vele English a po ani lemo eng subject nge all samiti iber mizaw hi a ul ka tiber ta mani chong ani na shimshima a ul pa ngai bera chuanin bias system nikal nge ni understanding nikal achin hi chu bai hat I a umlo thei lawa chan chu I English du in kan hmang thei lawa ma se understanding hi chu atam jok chun thau abaka akop lo thei lo anji in chin hom ve tro mizo hi chu kan la mother tongue mizo ni wang khanin si satong kan la mang lutuk lo boka chuan mo I school ko local to na te ma na changin primary heta I nursery kheng mo khatinga chang khan school local to na te min soi sak thengem primary school hi government primary school 1 Durtlang malvenga kakaya chuan middle school hi Durtlang not middle school a kakalya chuan I high school hi government in sagina high school Durtlang malvenga thau kakalya chuan 12 chu tuna kaluna Durtlang higher secondary school leitana chuanin mo ma na chang toin nursery ni lai changin athiam thei pol ni nge athiam thei vak lo pol kalu to na ang china chuan pakhat na kan ni chau char van cha em mana
nursery changpon ile khazir dan kim chang min shil thingem entinan jing tho hunte zani mut hunte chuan exam lai le exam lo lai te po mo nang mana i zir dan kim chang ani berang chu exam lai lo hi chuan tlang puin zing dar nga le chan ve ti ve bor anga khang ka thawa chuan dar sari ve theng hi le kha ka zir mana chuan school hour ang chia chuan han school a ka zir mo mo ta chuan lai ban ve le hian anu te na an tho ba wang chi chuan dan rong bol pa in ka zir chan ngai mot mot mai chuan zana hian dar ruk le chan ve ti ve bor chang dar som hi chu thing ve de sia chuan exam lai ang chi hi chuan dar som pa hi te som pa kha te changin ka thenga chuan azinga dar thum le dar li vela thau chin exam la chuan even thoma em a chuan mo ani le exam line hei inzirna sta tro jing dar thum le dar li vela I thota jan jan lampo imeng rei ta ni chu tianga izir lai chuan taksalama harsatna te mo entinan handam lo te mo tiang veli nei to em ai ka nei nya la pathian zara pathian mai somna adong ka shisel cha ta al dota han kal le taila media lama intite ang phone nei to em titlong mayang ai kala nei lo wa chuan social media lama hian account nei to em ai kala nei lo na nei lo Facebook Instagram TV pola khoi ni lo chuanin mo tunlai thalai tena media kan khoina salu tukle ta social media lama kan tina salu tukhi zirlai tana bikin mo izirlai puite tanin a thai ni si em nge thai ti lo chuanin thai ti poniti chani ti lo ponti ti lo chan khamin sil ti chuan zirlai tan shim chuan media social media khoi lu tukhi chu a chaga ti lava achangkai zawng anga kan hmang internet note min siam tir ang chiate kala hmang changkai te ni lo chuan I le knowledge ti zawna shimshima kan hmang te ni lo chuan I khoi tam lu tuk chu a chaga ti lo Retheihna thil le hei zuk le muam an tiang chi te sikhar te pon yang chu an tina sa em mani tiang te hi ti venga em ai in sikhar pe chu ka ai lo shimshim zuk le muam a pang filim a tiang ai lo to pani en Durtlang le mai chuan ti dei tiang inhlawh ngai em nangma pualin poisa han thok chu emo engemo ini ngai to em anu hathona hian ka zul ve chin in sakna te kan thok ve zai tia kan tho anglaya mani student puite classmate te muchan aza thak ve thauta mase enge chhungkua tia kan din hun ngai to chuanin chu tiang lu tu ka hanza em tu na tur ka shela chu bak shimshima inhlawh ti vel ang po hi aza thak wa ka tila chun ti ve lop zela chun ani le tu na I hlo inhlawh ang ni lo enga ngi inhlawh thin engna tok tin ni mo thin ka school cholaya anu hathona pianga ta ka zui ang kha ni mai ta lau thau ti ang chi chuan kala thiam chia lawa an in sakna a tia slap chung mo kan in no tiang ang vel ani lau chuanin ka thok wa ka lau I kanu le pa hian min support cha ka zirna I internet holiday ani lau phei chuan nge kein inrini anga po du to ka zirna tur ang hun thol khamin pe izle kasina turin manin ti top so in hunun kian jok cheni mo tara achal he mai inule pa po chu an fakom hle mai chuanin inule pa kan han soita ka chuan ilu lo te ang chhungkua inule pa te I u nau te thleng pon niang chu tuna top 8 art stream bi ka iron lan theina turin engang chi in ngen poimo mo a hom zau view turanga yang iduang angin soi thiang chu kapa hian min fui na sa top ta chan enge Sorkar na ni mo na nei shim tur hian min fui na sa shima I enge ka zirla ya nu fal na deu te ka ne ya I enge ma ho chalau ne mo tianga I rilunat ve deu tiang te ka nei hian I enge
thei top chhuat na chuanin I konga thin ti han min fuya min support that topa chuan kanu le pate chu ka zirna hanin min chanpui bertu te angani mai tan lekha zana te kan lo zirta exam lai nga phei chuanin zan dar som pakhat som pahni ti te so pahni le chan ve hi men thleng zeu tang te om beta zana han kamu te chawe thei tu ta zan kamu thluk chang hian ten min chut puya min ron ti hara ti han min nge kamen chung kha chuan min pui ve ngan mai kan jo em chuan mo kan le lok in school hi in atangin engtiang chi a hlang nge ni het kan in atang chuan I Durtlang dokon anga hanin I ke in ka phaya chuan I taxi mo auto bus ti vel ang khan I kakal ve le mai chinta chuan ke chuan minute som hi kal ve nitin han kal chu ha thlak thei veu lo mo ha thak ve thau ma se nga ya ini nga pero chale mai chuan ani le mo I bible chang du ber ni ka ringa I bible chang du ber min soi sak thengem ka bible chang du ber chu sam number somthum pasari na changa anya yom dan tur chu lel pa chunga ngatla ama chu ring na mana ti ve kang ti kha ka du ber awan cha em ki po hi ka bible chang du ber te zinga mi ni mo chale mai kanom dan tu te kan thil ti tu te pathian ku ta kan han chuan ani hian ni ki maran ti zel don ani tero chunin ma ven tu na class 12 ron pasta tero to pe ta ilang ta ni a malam hun zela engti om chho zel engti kal chho zel ngei tum college kal te tu mem chuan khoi college salu ngei tum ti te thleng po kan min soi sak le ton ni o college BA hi chu zo nge chu ka tumma chan HBC a Shangbana college cha khwan zom ka tuma chan political science sikul ka tuma chan ka te lai chang hian college lecturer lam ang hi ni ka tum char chauta chan ma se nge hunte adu revel chan kala decision kala sam fil lutuk chala ba BA zone no graduate no ka chu competitive lamte rem chang hlong ni chuan exam pek ve chu ka du thau nia ha chale mai yo chuan mo atop nan han ti tiang tuna hi result thata ki ron ne ni a amai ro chu ti rualin pa zo lo tling ve zo ta lo tam takano mania chum te tan chuan I thian te mo mia hriat te tan pon yang lo shelem lo te tan pon lo thil tu zong te tan han fui nai mo han tu cha du emo inem enge pathian ring chung zelin thei top chua tumru na tak ne na ti chuanin eng ma thei lo tu ro om lo ka tia le zirna laina kal thei lo thlo te chu ka she chang lo ba kha tyang kha chuan ma se enge tum tak chuan eng kim hi ati thei vek angin ka sha ke chuan pathian nin zela chang kop chu infanu le ka zirtana le hei ama tuna result hi ain phu to kin she em lela ma chuan result tha chu kan be se ma se ei distinction ti vel kha chu kan be se ru ve mo ma se tianga tokte na tin em hi chu kan ring phalawa a le kha zir dan ngai to chuan distinction ti chu kan be se ve ni chu ma se tokten em hi chu atlin pha kan ring lo chen chu mi anga hi school tha te kal thei te kan ni lawa school en lo te kal chho kan ni wang kha kan be se phachia lo he anu le pate hi enge in azon na ber nitin ei chop inhlawh in kan chhuak ve lop an me rem kan thok hemi infanu le infa dang te pon yang chu inen kolna chungchanga hian han beidon rum chang te mo heni sum le pailama pate pon yang chu mo han beidon rum chang te mo nakin zel ngai to in kanin kaltir zel theilo mayanga han ti thleng po khan katinga ril ru beidon chang te hi in nei ve thin le nei ve thin te re nei kho sakalo har sa mo ni tina inhlawh chop chuan atangin inhlawh na te oma changin om lawa khatyang din huna ding kha kan ni wangin beidon chang chu tam ve an sir na halo hau tak ve mo kanga khan beidon chang rum chu kan nga ve mai chuan tuna hi college kal ani pon asoya college kal Shangbana college lama kalte aril ru kani a chuta chuan local don tang se
poisa lama te mo tiang zawng te khanin nangma ni lama I han enge inu phur viawem I nu le pa te khan I tia ni tina inhlawh chopa I zawng in ni boxi a khatiang khan college den kal chowin han ti chozel don ta se nakina I eme thleng pon local chodon ta lo ang se mo khatiang khanin anu le pa te kha enge in rilu shim she ta wacha kom ve o harsa thi chu bo harsa kan tilut to ka tuna po I akal le na tur hi an pass pon rilro ha an fel la in rilro ha boka khatiang din huna ha kan ding ve a I an tinge akalang I akal chhozelang ti chuan rilro chu sen chu ol lut to ka kan rilro chu be dong ve lut to ka I enge zan mun na te ngai to chang phe chan be dong rum mo thei lo chang hi ka nga lut to ka apa pon ni thawa I amaro chu pathian he na kan trom traya pathian hi a fel khopa I kan ta na thatur hang kong hi min hon sakna sa mo tu na po mi te azara ti hian mal som na kan dong na sa avan ro pui ve o chuan I au nau dang te hi class in zat tingin ni hlom tu na hian a chang cha hi class 11 tur na tun I person result chaka khan second aron pass ve a chuan anaw le hi class 4 ania F5 tur zo kan ni chu chuna tom nan I nu le pa tam tak te I manifa te etia han hlo tin pui hanen kol the sum le pai tam tak senga inen kol nu po han hlo thing talo te po tam tak anomani school sang sanga chung te tan chuan nu le pa te tan le an fa te tan pon ning chu zirlai te tan pon ning chu I han fui du emo han tu cha du emo ini chuan na to khana mino soi sak na mi niam mi nu le pa te an tha ke te lu chuan I thu han cha tu pho kan nei chang lawa ke ai nu tha le fel fe kan nia I fa te en kol na ko nga phe chuan tu ma ka thuk don lawa amai ro chu I ka soi ve du pakha chu I fa te hi pathian hne na kan ti thei tok chu pathian hne na kan hlan tam hi apoi mo ka tia I ke phe chun zirna lama phe chuan ke ni nu pa ngat phe chu zirna lama tu ma I engma kan shil thei lawa koi khat po shil thei law chu tang khopa I mol mang ve chu kan nia ma se pathian hne na I an lu chunga kut khata tong trai hi apoi mo ka tilut to ka I ka fa te po an exam don te an exer don tiang te han pathian hne na ka hlan na sa he hi a hlot lin na ning ka sha chu I nu le pa te po ke ma atang chuan ka cha ve du athiam na le khating zong ka chuan thu cha tu po ani lo ni me thei ma se thu cha ro pui ber chu pathian I zo bel tak ti a ani ti ha lo se dai chuan hei hi anu ania ei o mo ron ka ning lo ni tian hei anu ania chuan hei chung le khat te no leng kho an lom pui turin local community hi anin ania hei ti mai hi ania amai ro chu ti chung po a to para to tenan lang to peitan lang kharo ki em ani la no chokila oh hey khoi mang chau le kan vakal le potang e oh in ki chai ale hi an in ani ku ta kon pai kan da chon ku ta rang kan chowa